Mizo pasaltha thawnthu ngaihnawm Hawlha khua kha Bungana, ziaktu R. Nelson-a, chhiartu Marina Hauhnar, Hawlha naupang pahnih Kap Hrewa, Seluphan zawn rual tawh chu naupang harh vang tak ram hrat tak a ni. Thangthleng pawh favang lai atanga kum thar thlenga a kamna hruaitu ber a ni tawh a. Thirdeng fapa Dengaroa nena inkawp chawt an ni a, naupang zawk thangla kam thiam mang lo pawhin an zui peih phawt chuan a kamsak zel mai thin a ni. Theilawni khua pawhin a kungkai hmasa atang reng reng lawn ve tham lo naupang zual pawh inang theuha lawhsa sem thin a ni bawk a, naupang dang ngainat pawh a hlawh hle a, a hetih vang hian a kum rualpuite pawhin an chho en reng a ni. Sikul te la awm hek lo, nileng a dai a vah vel chu nitin hna chu ni mai a, a lian deuh chu tan luiah an cheng thin a, tui pawh an thiam hlawm hle a ni. Sava a la tam a, rah tlan tur lah duh tawk a la awm bawk nen. Zing karah an han inau khawm a, paiperah saihlum pahin kherhpui nena an han inzui chhuah dam dam tawh chuan tuklo kawlrit dawkek leh tukhum vilik te an rawn hawn ruih mai thin a ni. Tukṭhuan ei kham aṭang la in a ngai tein an inzui chhuak a, an kal hlat deuh dawn chuan naupangte zual chu hnai vai lamah khawsa turin an hnutchhiah mai ṭhin. Nitla van vuaia an thang meuh chuan chhung tlei tih tham an hawn chawk a, thangthleng kam hun lai hi chuan nuam an ti thei hle a ni. Rahtlan a la tam si a, thangkam bakah kher puiin sava an veh reng a, Chuti nileng thin chuan ni avangin ram hrat lo naupang pawh an awm na hek lo. A te zual pawhin vawk kawng rau zuiin daipawn lui te talah an cheng nak nak thin a ni. Mahni tawkah an hlim ve hle bawk a, dai vel dai dartu ranpui sial tlat na thlenga thli thlaitu ber an ni. Sial hian ram duh bik an nei thin a, pe tur leh tui thatna lam pan zel mai an nih avangin dai dangtu luipui huam chhungah chuan thli thlai fo an ngai reng a ni. Tul hnim pe tur tamna lamah an tla nasa a, nikang laiah an riak mai zel a ni. Kaphrewa hian danglam na tak mai a nei tlat mai a, tumah sawm loa chhuah daih tum a nei zauh zauh a lo hmu fuh te chuan a nauh pawhin a uksak ngai hauh lo a ni. Chutiang ni chuan nilengin a thang bo a, khawnge a va tuan, zenge a va tih a sawi duh hek lo. Engmah a hawn ngai hek lo. Mahse, amah chuah chhuah atang khan nitin tawllawt a awk ta ziah mai a ni. A pu in a lo hre ru a, a tum thumnah chuan a hmuh theih lovin fimkhur takin a zui ru a, lengte kai pukah a lut a, chang a tum raih raih a. A pu chuan ral lehlam thingdawl thlar atangin an bih thla a, Rei lo te ah chuan nula pahnih hmel tha zet zet mai in upat hleih fe tih hriat theih chu an lo kal a, an inkawm ta a ni. Nula pahnih kan ti tak nain a naupang zawk chu ka hrewa rual awm vel lek te hi a ni a, a upa zawk chuan keini hian siam che kan tum a, ka thui awih tur a ni ka tih ang khan tun thlengin i la hlen zel a, ka nau hi i zawl tura ka ruat a nia, chuvangin kumin kum tir khan I hnenah ka rawn inlar a nih kha. Bulpui ler atangin ka au che a, min hlau deuh tih pawh ka hria. Mahse zawl tlak i ni tih kan hriat avangin nel awm takin ka bia che a nang pawhin min hlau ta lo a nih kha. Hei, ka nau chu ka rawn hruai a, khawiah pawh hmuh la hlau lovin lo kawm thin ang che. In la naupanga inzawl tak tak tham in la ni rih lova, mahse in puitling thuai tawh dawn a. Chumi atan chuan kan hauh lawk che a ni, a ti a. A nau pawh chuan a lo nuih ver ver a. Chutih lai tak chuan a pu chu a khuh chhuak ta tlat mai a. Theihtawpin insum mah se, a uk chhuak lo thei ta lo a ni. Nula chuan mi an lo kal tlat mai. Ka nau kut hi vuan la, kan kalsan rih phawt ang che, a ti a. An liam ta a ni. Kaphrewa pu chu hmanhmawh tak si thawm dim thei ang berin a kir leh ta vang vang a. A thil hmuh chu a ngaihtuah rauh rauh a, engtin tak chuan sei lian ang maw? A betu kha la si a nih ngat chuan tu khawtluk loh tupa ka nei ngei ang maw le? Tunah pawh dang lamna tak a nei reng a, a tlangval hnua hriat ang chu ti rilru chungin a nui var var a, kap hrewa erawhin engmah a hrethiam rih lo. A tukah chuan thangthleng a va en leh a, a thang pakhatah chuan kawlrit bawp a lo inkhai va va a, a eitu a awm tih hriat takin a hmul chu A darh nuai thung a, sava bawp chu Thanghruiah chuan hlingin a kam leh a, sava dang a awk nual bawk a, a tuk a thang a va en leh nak chuan Nimina sa bawp chauh khaina thangah khan mu ar la a lo awk chu niin thangvalh ba hnuaiah chuan a chilh chat a, thangngula a intal ve ta. A lo leh uai dur mai a ni. Hmanhmawh tawkin Kaphreu-a chu a lawn a, an man rawk a a kutah a lo chilh kaw dawk mai a, mahse a ṭe eih lo. A chem chuan a khawng hlum ta zawk a ni. An haw kawngah chuan naupangte zualin mu chu an zawn a, an haw haw laih laih a an hlim hle mai. Khawlaia nilum ai pah hnang lo dek ho upa te chuan an lo hmu a, Lo haw teh u, eng ti tih a that ngei nih ngai chu le, ar la thin kha nih ngei dawn hi an lo ti a. Kaphreu-a chuan a aw dan a han hrilh chuan, Mi na men i la nih dawn loh hi mawle an ti rilru hlawm a, pakhat chuan tikhan zawn ula, Artui leh buhfai khawn tawh u, a ti a. An inzui dam dam a, artui leh buhfai tam tham fe mai chu an khawn ta a. Kaphreu-a chu an chhuang hlawm hle. A chhungte lah an lawm na rawh. Mizo pasaltha thawnthu ngaihnawm Hawlha khua kha bungrukna a lo chhuak thuai dawn. Min lo nghak reng dawn nia.